pasal tha sang thang puya then somli pangana ziak tu ms rote riang von trai choi thiana khanau phiang sen po kha zu alexu chok mokro minan tong khum du dan reng mai kha ka pai dam theilonia tiang le mai tur si enga nge tlom thu ka chak chua ke tenan ti ni a lein le ral rai an du ni lom ni kan ti ta sa pakhat ma damin kan chua tur ani lo a chem pui hum run chungin ko la chuan a lo ti chang ve khal maya a dikani pakhat ma kha damin an chuak tur ani lo min ring lo lai nung lama tang be ching le doi zep ni kan hlo zo to a le pe kom map lo turin siam lo long that vung ibulami kha han kuk thu ro le vung lai chuan lo ti ve mak maya ni kho khatin na na le khual kai pasal tha te meu ma ni se wang lai mang tan mek le thisen lum lai an ni ba ka atira sabul ho te kam tha dan khana zir miau lo wangin heng pasal tha tuai tir waisen le kol song tak engemo wang mai moya mi ku thlang ngai lo le nun hlut zia hre chiang tu te lung hi tun trum kher zong adam thei lo ani tiang khan sham tla hol violo se chuan he tiang tak hian an thinarim lo turania tun trum kher zong valu pathu po an ngai chang man meu lo ani e that vung isat ngam na nge ani chon khoi nge lo kiang te keiman kan tan bunga nge tin vung lai chuan sabual wal mani nun hlutain pe te zinga pakhat chu a chempui nen chuan pan ta cher maya chu pala chuan hlawani ti hairul lo hian beisei nei takin valu pa denga chu an mel zaka amaron pan mek tu pasal thaina ti tura ti lo nana lo khap sak tu tur beisei view ma se chu tiang lam hoi zonga kam thla tum pakhat ma chunom si lo khap chu soi lo zo pui walte chuan aral thuam nen an din hual khup maya a beidong tak zet mai vung lain chu pa om na thleng phei trep ti chuan valu pa denga churon in rolta e khai nauteu zangai teu eng tiang point min ti ma se min kan tlo me tia kaman thla na chuan beizui zel kha amoi love baka zo pui lo ro pui zaliana pasal tha huai sen te kan ni khamo thate te in le alo ti ta ka chuan arum hut pa hian vung lai chuan dinga valu pa denga chuan mel deuh huwa nia thiana engponi se idu tori phot mayang in beng dai te khai valu pa te meu thuan nial chu kan ti ngai lo kha sang thang pui chuan alo ti ve le khau maya vung lai po chu ain beng dai thei ta alunga ro chu oi vak lo ni turani angoi ngul maya anh poni se in man ruwa te ka da thaula helai hian ron thing thivek ro se eng tia ti zel tur ngai ni chu kan langai tu don nia valu pa denga chuan han tivin thakin maninun hlutain pe sabual wal dam om chun te chu valu pa ho chuan an man ruwa te the thlain mun khata chuan an thing thi khom thap maya shep tak chau hian kan zo pui khuwa hi chu ti mai ti chiat thei ni leinam a thushima min lo wangai kholo reng ve mi hnung lama tanga beidu tok lek khopa doi zep le fin kherek chua ching kan ni lo ve tuna hian in nun na hi kan kuta om tin siam kanau te ho hi khap lo nga ti la zong in thoko hau lawang le chu wangin ka thu soi hi ngun takin ngai thaula thil ka zot don chewa dik takin min chang cheu chu ti ni lo chuan piaral in kai ni mai anti vin thak chuan leilam bi ran chungin sabual walte chu an bungat ngata chuta valu pa denga chun ngoi deu datin sabual walte chik zetan mel kwal nu chuan khoi kho tui tlan ngai ni chiak le tu ngai lal engwanga nei don ho te phuba lak tu maron che vengot ngai ni chung chu ze phau lovin soyang cheu han ti ngutin chiang taka inin soi fia ngayang inin soi fia zo lo ani ngat zongin in chan tur chu soi ngai lovin in chiang e ko la chuan a lo ti zui ve zata
chuta sabual valu pa chuan khup deuh dai chung hian pasal tha teu kan chunga zain ngai wangin kan lom tak zetani tuna hian kan riat ang chu zep nei lovin kan hril fai leng don cheunia kan nun na po in ku ta om ti kan chiange chuti rualin in za ngai na kan dong ta sa khongaya kan nun min zuat lang sak nge po kan be sei an ti thop su chuan rang thang pui po han room ngutin chu in thu zira niang chu alo ti hluka sabual valte chu be sei sang lo tak chuan anin en rek to mai khaile isoi tur chu soila hun hian min nga khau lawani o valu pa denga chuan sabual valu pa mel rul chung chuan an tilea sabual valu pa chu han ngoi datin thilom zia chu a soi tran ta nie pasal tha teu keini hi sabual lal deng ri khuma pasal tha te kan ni in la shelo mai thea an buzol in thai dar tak nei don lal khar china te u nau zinga apang berani nge chu tiang te ni wang chuan thilom zia tur chu in ngai ruat thia mai karing khatia kanal u nau pa khuale tui in soi sakta ka khachuan a u nau te thina dam thei hlek lo maya in laka phubala khi mut mo nar mo nein ro puyan rel mu pa kan lal chuan kan u nau te ti buai lovin keini hian kan u nau te chunga hriam lek tu zo pui khuwa te chu kan bei turani ahuna tan po fawang olen ma lolam tu zual lai thazing thla hi ni ro se ati wangin kan pasal tha luanga le thang kola hovin in kho bei tur hian kanon chuak ta ni lal thu ni maya han nial ngam chi zia zang kan ni lo ti chu in hrathia min karing kan du le chak wang ni hok lova che chua tul chang te po hi om ve thina ni he thila hian thil fel hela om ngei po then khat chuan kan ring sa amai ro chu tiang thil chu a soyan soi chuang ngam chi ni si lo tiang hi kan ni tarem rum mai ni hi tinan soi ban chara nei don lal u nau pa deng ri kuma pasal tha te moi nia in u nau te thawang hau tur chuan tho poinon thok ri ple mai ka ti ma se hei khuanu kan lama tang hlawa kan la him lel chu ni hi cheka kan buai phili lo chau chu ni tuna chuan in sangoi zon pui siak ring ho te po kan ching fel towa tihian nangni po in fel khat chu ni to maya atul ta ni le in la le upa te zirtina peturin sabual tlang chu kan la ron kai nge valu pa de nga chuan an ti deu kholin chu thu kher chuan sabual wal te chu a thong ani ti hriat takhian an mengko maya chuta valu pa de nga chuan a thil soilai chu an chun zom lea chuan chimlamain u nau te po atulani chuan kan bei hre hau lowania in u nau khar china thawang hau na wanga min bei tum tu piang chu zo pui wal te hian kan thi sen far top thlengin kan bei le tang a thushima atira tangkhan thu dik khra chiang ma sa in dik na ngai na mi ni sela chuan a u nau pa po ni ma se in lal deng ri khuma chuan tiang rem rum hian che ta tho du ka ring lawani a chan chu lal khar china khan khang hun lai khan ati sual chiawa kan lal ma sa lal za thanga hun lai tang to rem na sawi tan to kha kan nia an lo len deuh ta ka chuan chu kan in rem na thutlung chu bo chia in a chia khuwa siam turin pasal tharwal te aron tira khotlang miron vawak ba ka kan la le upa te ngei po kutan thak chiama chu tiang te ni wang chuan ben tok ta ni he thila hian zo pui hian ti sual kan nei hau lawasin an ni zo khan an huang lawan norawanga tiang hi thleng ta nia thilom zia hre chiang ma sa ni ula chuan mi pa ngai tan chuan tiang rem ruma che tho hi ahar khopin karing an ti hul hak ta ka chuan sabual valu pa chuan ake chuan le thai nuap maya pasal tha teu chu tiang chumo thil thlen dan dik tak lo nia ava poite rengem chulawa nun kan lo chan treu mai ni chule heng thi sen le nun na hlutak liama luang ralta zo zai te hi
eng tika ma kan ko ki le to don si lo tuna chuan khonga ka om tenen po tlangwal ti tham kanom to lova satla in aral poron hnai se keini tan chuan che ta saktal tong le kan laute chuan tharum ni lovin thua chin fel dan kong dap ni se chu tiang hi kan tong lo tur tuna la pheng phe khuwa kan tlai ta sia a poitak zetani eng poni se pasal tha teu khonga in min hra thiam sham teu khai kan thil ti suala hian kan la le upa te ai oin kei sabual valupa cher chuana hian ngai dam ka di le eng tiang point ron thok chuak le po ni ula nang ni dang zo tur khop mi hring hi kanom to lo shimani ani na taka chuan tu kho le tuila ka po kan him to lo zo ka tu te mai point min zuam em to don chu ni hi kan la le upa te don toiluat kan tuar ta ni ber himo han ti le charin an valu patu soi chu an pomani ti hria takhian sabual valte po an lo bu ngat mai eng poni se hei kan pasal tha te hian eng ngai dan ngai nei chu ka hrelowa inom dan tur thula chuan an ni ngai dan da ni sela sang thang pu eta mel zau pa chuan valu pa deng chuan an tia nauteu hei eng tia ti chi ngai ni don tian an kholama kan tir hongot mai don em ni nakina hian buina dang hi an chok chuak le tholawang mo an lu hi kan la phir zok mai don nge ni in thu ni sela in thu tluk na kan in hatania an ti zom zat chuan sang thang pu eta po thuan po cha mai chu har san ti deuh nge ni anin enton ral maya soita kan khan engemaw chang chuan buluk le ramzet mayan ni lain pasal thatluang klam le zaidam nun na hlut zia hre chiang tu thal be tanga chuak sang liana kai hruaina le zirtina hnuai seilian ti taka thin sat buta cherum rum tok chau ponima se mi nan thiam lo zia le poyan ti zia hre chianga in chirangai daman dil to hnu mana ma reng se han ti tlat du khopa aril rukoi le her chu ni tlat lo maya chuta vunglai chuan chil han lem kholin ni ni china kan valu pasoyang khan min kan ti sual chiawani tiangai daman dil mol to hnu nun na hi ahlu maya min chimi thak tumaron thok chuak poni ma se an heti ta ka chuan an ni zong hi chu kan nun mai don em ni sang thang puele kola me rul chung chuan an tia nia keipo thian pawung lai soyang deuh khan min kan ti suala ni tiangai daman dil to bera hnu tian thate tein an kholama chuan ho wang sela chu a tha ka ti mai amai ro chu le pe ka omani ngat chuan zangai na ti vel chu in dil buai ngai to lawang sang thang pui chuan lo ti ve bula chu ti ni chuan a that chu tian an kholama kal wang sela ma se an thian te lu le an man ruwa te ro chu kan khom sak vekang tikhan ku ruakin horo se kola chuan a lo ti tlat maya valupa denga po han ngoi wangin a thae chu tiang chu kan pasal tha te thutluk na ni si chuan in pom mai ngai don ani tikhan in man ruwa te ka daula in kholama chuan kal ngal wang teu roshan reka thil ni lo in ngai tu le ni vai zongin zangai na om to don lawania tin in lau deng ri khuman hena chuan tian lo soi ula kan la le upa te thutluk na zirin sabual tlang chu kan la ron ka in karing ma se eng ti zong in nge karon kai don tiro chu kan soi theilawa lo in ring hle ringot mai ro se chu zo pui pasal tha ten min cha in ti don nia valupa denga chuan han ti charin khai pasal tha teu in chunga hian kan lom tak zetani kan chungain that na hi kaini ho hi chuan kan dam chu ngin kan thei ngil to lawang tin buaina dang chu kaini laka chuan om to lo tura ngai ro sabual valupa chuan lo ti dam thlapin an kholam pan chuan an liam ta vo ka chutia maninun hlutain pe sabual valten kal liam hnu chuan
valu pa denga chuan au thata khaile nau teu kan mel ho ten liam ta ka chuan hei nu ma hi kan then dewa ngai dona tian kan ral tha lu te hi kan la ve kanga an man ruate po abo bang om lovin kan khom don nia ruang te ro chu kan ral te po ni ma se kan mi hring pui ve tho an ni wangin a theiang angin khur kan laianga kan phu mai don nia kan ti tur kan ti zo tika chuan cholovin kal kan siamanga mun rem chang hasabera tu thuan ein kan cholang chu te lo zong khuwa kan lu thar lu tu ka nge kara kan riak le mayang ti po ol zate tuna chengha lang ule an ti chuan sang thang puye te ho po che chuang ngalin an nau te ho po an che sung mai an ral tha lu te le man ruwa te chun khom zoin a theiang angin mun li zeta khur chun laya an lei zo chuan aruang te chun phum ta sahel e chi ram sa ten an hai lo nan lung chuan an chil le veka siak ring ho te man ruwa than hem tak le an lu te chu honin an kho bei tum sabual ho man ruwa silai fung le feiba ka chem than hem tak le an lu te nen lama hon le tur khan ni boka ama ai chuan an ritin an bor le sot don ani amang vut chuan an kal sot don lo ti po chianga ti chuan ti tu tu lang ten ti zo nuwa ni po chuak tan ani ti hai rual lo hian anom nonga pui duk thim rui mai po chu ni jung chuan aron chun tlang tran towa chuta valu pa denga chu khokhat val rual te kil koi tu ni ti hril non ngai hau lo hian van lam thek zau pa chuan an aw le thata zo pui mi sang val rual te po anin buat sai sung mai ti chuan an chak tlang dung an wang kho zo pui tlang sui fin tu nga pui duk thim rui chunga chuan muang changin anin zui koi le ta dua chelding tu shan omlo ta na fam chu ni po a her ve hreta tuna meu chuan chofa khun bor vel ani tareng mai chuti line lazalian le amual ki lupa te ro chu khoi dang chua zai re lovin lukatlang sanga cherbelan hung chuaka an pasal tha teram muchin chu ngai changin an thubial thap mai an ngai tu na chu kal thui tlang hle ti po hriata vai bel chu an pak sek to mai ni he ham sang nei pa kan pasal tha teram mu chu eng ang takang mo an thom thang wa reng hriat tur om si lova voin lam te chuan aron lang to tura ngai phot mai la ngai thatagan om san veng chu a har dewani lalzaliana chuan han ti charin ni e ngai ven lo chuan harang reng khop mai ti ro lalpa keipo mun mu ka tu meu to lo chu ni an la damani ngai chuan voin lama te chuan aron lang to tura ngai la vai bel pak tal chungin sang nei pa upalo ta chuan alo ti bawa lalpa ni zan lama kan soi to kha kan pasal tha te chu ne na changin aron ho tura ka ngai lo ngai tak ro pui takin tlang aron thom nge donani chu ka chiang te kele uparu ma chuan alo ti ve khau thunga nia lalpa uparu ma soyang khan keipo kan pasal tha te chu lo tling takan ron ho nge hi karing tlatani ngai ngam tak khanom phot mai tengu tin upa khuanga chuan azuno chuan tlak zui pupa atu soi chuan rilrem zong takni turani chu dikang tinan lo bu ngata hun chuan kal le hlekin tuna meu chuan ni po thlanglen kola chuan a herliam ruai anita tuk chuan an chol ti lo zo pui mi sang wal rual te chu chol vin an kal ngata thi le liam na em nei lo khan ni boka an ri deuh ti mai lo chu kong la ka boina dang an nei lo boka an kal sot khop mai tuna meu chuan an wang kho sui fin tu tlang dung chu zo liam toin khotlang lama an ramwal chin to pangen tlang ding to lur mai chu an ma zon hla lo te a chuan om to khai nau teu tuna chuan kan ramwal chung kan dai lut lek tonia me cherte khan pu sau ula boina dangin min chim boi to lo tura ngayang
zan lai ar kuan bora chuan kot chuak an in chir thleng mai tura ka ngai e valu pa denga chuan an ti hlutin chuti chu ka pa deng arem chan lai helai hian mei chher tu te hi kan la lo donem ni ngopui chunga chuan mei chher tu te hi awang pher er dunia kola chuan a lo ti khau maya ni don take ani chuan helai hian u nau teu mong an hung hlekila mei chher tu te chu kan an pu zung donem ni vai bel zuk te po han siam nga lo loi la thao masin valu pa denga chuan an ti le langin chulai hmuna chuan mei chher tu lang bel pain reivak lo chu mong an hunga van lam thir vung pa vai bel pak tual chung hian sang thang puya chu an phu deuh huka kola le vung lai chuan rang zet hian thleng ngalin a eng chu hria chenimo khatialom lowai nui tak vur mai ni thang pui dur vung lai chuan lo ti hlukin dam lama ngai tu le pek to niang chu mole kola chuan lo ti ve zata chu tiang lam chu ngai tu lo ve eng lo ni ka ngai tu dai zok chu tian nui kik vun chungin sang thang pui chuan kola chuan mel arula a eng chu mo a hole ngatang chu kola chuan lo ti mak thunga i padeng maran de dan veli chu i zei hlar thin te keinin ti dan tur kan dap ve po kan hriat lo lain eng tina mo hian in ti zawa alung hi oi em zel maya ingai dan te hi anial ngai hlek lo niamale ka lo chik thina sin sang thang pui chuan an ti bulin vung lai nui za nui chuang am si lo chu sang thang pui na ka kheu zau pa chuan ti dan thiama ni hi alo ti sur maya sang thang pui po le lam hoi chuan dir chur mai kola ngai dan ni vak lo chu an rum deuh nguta ngoi mai te thang balung soi lo turi soi thin te su thu shima nang pui ro hi i thlasik mau pu le phong mai thina shelawang o so pui vai bel pet ko vu chungin ron hoi so kan rel ti hriat vai zongin chi don lawania kola chuan an ti suin soeng tak chuan valu pa denga chu sang thang pui teu mel zuk pa chuan vai bel chu pak tal renga engen soi ti phei chu hrelem hleilo angai chu than mel le ngal chu hlei chu vung lai le sang thang pui nui ti zazual tu chu nia an uk thut reng mai thian te pani khosa zia tang chuan valu pa deng ngai chu thalawang ti kola chuan a hlau thong bok sia an ti thak tum ran chunga valu pa deng mel zau pa chuan engemaw chu an soi zui nuwa thian te pani la chuan a thu soi chu an ngai chang lem lo an nui tlet mai ni chulai hmuna engemaw chen an chol nu chuan valu pa deng chu an tho thara khaile nau tu kan chol rei khat tai kal kan siam le to mai donem ni tia kalan rot le ta ka chuan niamole tin chulai tang chuan kalan siam le ta chutia cholawan kal le ngat ta ka chuan lenglen hun bor vela pangen tlang ruam chu anin chirliama chuta tang chuan kal le ngatin leng not ar khuan ani meu chuan an ngai em zo pui ramwal chung chu anin chirlu ta maniram chung dai lu ti taka an ke pen po zang ta hai mai chuti rualin an ralua then khat te chuan ariman chua tan to zan khat lek po kar konga han tang khan pui le chi zia zang ani to lo chu wangin chaw viu ma se khuan thlen ma lo chuan chol muang mai man an ni to lova ha po soilawan han kal ngat ta ka chuan zan lai ar khuan pel khowar hril tu war para eng tan ut to ti chuan khodaya ralveng om tenen chuan anin tok ta an thian te rammuwa kal ho ting tak le panghim pia lan lo let le wang chuan an ni po an hlim tlang kher mai engema soi chuan an phul hluta chulai hmuna reita breng thei chu ni lo wangin rammuwa kal te zong chu khochung lampan chuan kalan siam le ta ralveng om te roin khuwa chu an ngak war lo don ani khodai mai ni to wangin karlova an ngai em
an wang kho zo pui ko chua lung do chu anin chir thleng ta mani tlak na leilung dai lu ti taka atu mai po chu an ha dam song to maya him taka an khua lo la om ngot mai po chu an lo mani ti anom dana tang chuan hai rual ani lo khaile nauteu tuna chuan kan ngai em kan wang kho zo pui tlang chu kan in chir thleng le ta liam te nau deuh te chu han nei ve bok mai la tuma nun chan om lova kan an let le thei ngot po hi kan hne na chan pia lama a ro pui tak zetani tuna chuan tumram thleng kan ni to boka muang marin akhuin par chuang tap khopin vai bel te khan pakila chumi zo tika bol hlan tlang kan thomang chu valu pa deng chuan an ti charin tlang valo po chuan vai bel an deng zui sapa dim doina tel hau lo hian mit ko san a khop hian an pak de vu mai vai bel zu po siamu mal man lo ko pa kho san ni boka muang le hunan an man ta ka chuan anin du tho tlang hlom khop mai an vai lo khu ringot po chu ain zial chho tup mai renga enga mo chen an chom nu chuan valu pa denga bok chuan khaile nauteu kan ha dam khat to bokem hei kalawa jinglam boru khi atho tran to mai dona hetiang ngoi renga omngot zong thildik berpo ni lo chuan kan pasal tha te zinga tuema ber khan bola chamin tlang an thom teu an ti hlut chuan tlangwal ho chuan sang thang pui te ho chu an mel thap maya sang thang pui te ho la eng soi lo chuan vai bel pak tal chung hian an thungoi kara nauteu bola chun cham wat teu khai kan ral veng ho te po kha an ngai thalo lek toina nia karin ni valu pa denga chuan an ti lein chuta thokan la khal pa hian kola chuan nia thangpui dur nang mani cham nge ngai don ani keini chumin be sei reng suang che kan ti don chuang lo ania trang du lo mai ro nakina khuain min var nan palange an ti sup chuan nia thiana nang mani ti ngai don ania vung lai po chuan lo ti ve mia chutia athian te pani nan ti ta klat sia chuan sang thang puya tan po han ti vak ngai na chuam chuang lo ner deuh nung chung chuan an tho tralin in ti tlat si chuan kan cham po mai neng chu han ti supin asilai chuan hol ruka chuta akol zala a sabual pasal thaluang alu zok chula chuakin van lam hoi chuan asilai chuan tin wanga arsi thapa cholo ralvon zalang ka duin hoi kome thanglung thon ka do rim nampa ka tlune han ti fan rain zanin thainu khan zeimang nan mangsi hla moe thingsi re par hnuaya khan thanglung naw bang ka tra ti re an ti rai chuan silai chuan ka puak dura chu vele midang te po chuan rol top chua chungin an silai chu an lo lon ve ula jinglam bo ruak mut tui hun wang lai ma ni se an thom chu hai rual ni hek lo le kho chunglam chu an ringhal nuai mai ni tuntum thena tan chuan khati chin kha lo ni le ta angai nom thin khop mai thil pakhat kan soi ve mai nga kan pi le pu te hun lai ta to voin ni thleng hian upalam chuan an lamanga keinin ai no pangzo te kan tira chu kha wati te chumi valak ro kanin ti deuh bolang chi hi an ni chuan an ti ve ngai lova chuti chuan tila a thamai lo mo tin tlangwalo hi anan rona ma se atak taka chuan tlangwal te kha an ron tak ti na ni lova kha thupe kani kan kal to mai don em ni an ti chuan ikalang ule ti na tlukani khatiang zel khan tong dang a po hian alo dong song tu ta na ngai thak nuam tur le in za ton tak hian tong kam hi an mang sham thina chu voinia thang thar te na kan zir tur poimo tak pakhat ponin ka sia
กันสวยตุมินังเรงอาเฮียนอดงทรงตูตานังไงทากนวมเละปมจงกำฮีอมเวนีวาลุปายน์นาวเตวจุดที่จวนกันที่ไม่โดนเอ็มนี่อาทิตย์ต่อจวนตั้งวาลูตานไงดานฉันเล่าเนียเล่าสวยชัวเวงดค่ะทิลโมยนี่ละว่าอันที่ไงละวันนี้กันเจ้านุนเจโมยตะค่ะช่างทาร์ตเฮียนอาตมเทียงชมิลาอาวายกันชมเทละวันนี้ปอยน์เอ็งหมดเจน่ะกันตัวซาลนุนฮิจูอันนอมพาสดโดนนี่